le thlir tu zong zong te in safain che pe le vek ule hei tun troma hianin atam zak choi kan lo hrat to mai theya ama ro chu thin khatla hrelo kanom takin e Facebook a priu call ring ti ina salem veng hruai tu ten kut an thak thu aron post siam meya chuanin khang ang e thu akha nizan lama po e ngai dam iron ti lenge chuwang chuan i thu po hi chiang chiamo ti ta pon an sei ni chutia ang chia chuanin thubel chian do lo alo ni ya chumi chung changa chon ngai dam te po aron ti le ani chu a thu le la tir lama la hrelo te kan om takin po ni sela hemi nizana aron post na hi an share vele hrim taila zarina salem veng aizol froi tu te kutmin thlak na ni ve me hi ka kut morpon ka tokter si lo pakhat phei kha chu anu puin a khap char vel ke po zu chu ka in ve ma se an ni ai khan ka har film ti hi ka chiang ve thot thataka thulai ron la tura ngai ten an veng mi ni lo wang me ya hruai te pahni kan ti don nge fa an nei ve duwa twang kan pu pa te ruanin kutnan thlak ron mai ania khotlang ani na da tha se kan fair tur ani lom ni mi pa fa theu ka thian te na ka thian te nen kan buai neu an ni hi an ron langa an hal deuh mai ka mui chu ka ron post lo mai anga za thlak a wung ve nual tual thi te hi avalo oldon vele ti in thu post kha aron siama aron post dan atang hrim po hianin ma hi tengen yang a chapo ar mai ni a chapo ar ti kha hriat ani chuwang chuanin a zialo khop maya kha ni zanama aron post chu ni ya tam takin a then oi to kan oma tin ke ma nge pon i ka channel khanin tukin lama khanin post kha ka siam ve mana e amaro chu ke ma khachuanin ka oi chia big lova a chan chu lobu pong tong oi ngal duak kha thil ni ti chining ka hrelova chuwang chuan sai bi lam pangte po ngai chan a tha e ti in post kan han siama tin vein lama ve khanin e salem beng hruai tu te lam po in miron bia a thubel chian do lawani zia te kha aron saya apoi ka ti khop meya tin salem veng te an ming chiat pha trep thlek leka kha pa wang khanin chuwang chuanin salem veng veng hruai tu te la ka po khanin thupa kan join ni ta sela zia lo khop meya eng po ni sela ni e thil hrimhrim a hianin side pi lampang hriat chian masalawa nge lo oi ngal duak athiam tu sei ma sa lo oi ngal duak ringot meyang chi te po kha khatia ang an thuron sei kha bel chian do lo ni le ta si sela kha thil poi takha thleng ve theya ming chiat na tam tak te po kha thil thleng ve thei ni wang khanin satpi lam hi kan ngai san ram ma sakhi apoi mo le zol heng ka ria eng po ni sela hei salem veng branch OMA hianin thu chua aron nei khala ni som hi pakhat lakwa sani som hi pali inrin ni zana Facebook group pakhat zoram politics group pakhata priu call ring to post ron viral wak tung chang kha branch OMA chuan rang takin kan bo su ya hi thilom dan chuani po siam tu khala siam ki ma zem bo kha school venga om nia in chala ni ya a thian te ne na in ti buaya an thoma na tewa wangin in nei tu pa pusi vanal enan khapta in ho turin atia a ho to emo anti nuwa local in kongka te ati chia in nei tu pa thin rimin alo silve tani po sian tu pa hian ueme hroi tu te ma a ngai dam aron thila hetiang thil hi ti to lo turin kan lo hril pokani hetiang thil kan venga thleng hi salem veng branch ueme chuan poi ati leya social media thil post fin fiana omlawa ring mai lo tu le hetiang konga film khur turin veng chumi pui te kan in nge ani ti in aron soini ole ti khan achiangin ka hria ti chuanin ama vek hianin ngai dam kha aron di leya chu ngai dam aron dil na hi an chiar sak ve hrim taila ti dikna le ngai dam dil na heta ka thil posa hian thil hriat chian lo ka ne ya veng khoi tu te ni loin patling pahni in nei tu te ti zo tur ani e salem veng khoi tu te ka ti mual pho leya an ril lu pon le ti ka hria ngai dam ka dil tak mewani he ka ngai dam dil na hi min pam sak ram turin ka nge na chau ti in hemi aron post na group atang vek hianin ngai dam kha aron di leya eng po ni salania salem veng khoi tu te po an fakomin an puiting hle mai teng khanin ngai dam dil te lo min lo ngai dam le mai ania eng po ni sala khoi tu ni an tlin leng ka hria tin
chu ti rualin thil seng hi a point a zia lo tak me mani ang pawh ni sala ol sam deuhin post a siama tikhan eng ma ngai tom lem login salem ve ngoi me hroi tu te an han pu chia khania mi puin salem veng tan a tha ang tia ngei tuna tam tak ni na an thlan tlin an i ve a chuwang chuanin salem veng te poina an thlamuan pui em ten nia hatia an mani por chong lova aron tingot hi le lama chon alung awai thak lo via wanga chuwang chon ol sam taka ngei dam an han di le a an ka kha anel ru kha adam pha chiang yam ti te po kha ngei to tham takania chuwang chuan hetiang hi ching to ro sela atum khop mai tin kan sebele du chu vek danga ruin kal to lo la a safe ton leng ka ria him zok ton in ka ria a rui tu chuanin mani veng chunga tal te po ni ta sela veng danga chon mi kut tur te po lo hlo ma mi kut kan lo tur ani phei chuan ke mani hei zurui phei chuan kan lo har film to lo wa hang kan lo por via wa kan por wanga ko thla kan ni phei chuanin yang khanin kan zual ko le thawa chuwang chuanin nge rui sual ton fu te po thil hlo omania chuwangin hetiang hi chin to lo a thavia wang tin hei tun la anglai khofela thalai pa balai rual te po anirin oma zu in hi po ni sala no ban san dei ta la zuine mo rui lo pon maswan hi a har ani chuwang chuan zu in hrat le rui hrat nga phei chuanin maswan chu sei lo atnul to ahnung to zong hianin kan kala chuwang chuan kan tikna nge ya po hianin thiam lo chan pha te lo ola chuwang chuan masona lam soi lo pon kan dikna le za umna hum him nan zurui ban san hi a hun to tak mewani chuwang chuan mitang tana mal somna kan ni zel hi a thazok em ani kha changa zurui thlek mi me a chuan chuwang chuanin harfim aya zurui hian midang poisoi lo tur te hi midang poisoi pal te hi olem emaya chuwangin kan hriat mi lo thil ti te hi kan nga thin em ani chu ni zana ka thil te ka hre to mi lo han ti ang chi te mo hi kha te ang chi te a ol em ya tin soi tong khanin mi kutor pal te hi ola chan chu duangin kano har film to lo wa kano pora ka teng te kha tam tak chuanin ka por om po ka lo hre to lo re ang ti ang chi te po kha mo chuwang son zu hian thluak hi ti poi em ya se tan na tho pathiani na aphal lo le zuin mi te zurui mi te ang chi van raman kai lo tur thu bai bina lo sei pathiani na lo wat em khania chuwangin zurui amo zuin shim hi se tan na tho ani to shim ani ti hi kan hria ta pai mo ani chuwangin ngai tu te zinga po zuin mi kan lo omani poin nge zo ya ba san tum hi hei Christian te na kan ti mak mo trani ti hi kan lo thar le do nia eng po ni sala tun tuma chuan zurui that lo zia kan lo hra to a tu na hianin ya that lo zia kha kan nem het le zual ani in ka hria eng po ni sala ngai thatu zong te in safain lalpan man som choro se